A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai kan buk leh vek a che u. Tun tumah chuan bak tuang khua khum siama eizawng ten bumna rapthlak tak an tawh chanchin hi tun tumah chuan kan rawn ti chhuak leh dawn a. Tuna thlalak kan rawn dah Ezra kan tih hian bak tuang khua khum siamtute chu khum sawmli leh tih zet mai a pawisa fai a han chhut phei chuan nuai thum chuang zet kha he pa hian Aizawla hotel nei angin khum sawmli leh tih zet kha He bak tawng khua a khum siamtute hnenah hian lo order in pawisa fai cheng sangli a pek hnuah chek hi tuna kan rawn dah hi pawisa awm miah lo khan nakinah in lo draw chhuak mai dawn nia tiin a lo pe hlawm a. He thil hi kum sanghnih sawmhnih panga July thla te thil thleng kha nia. He thil thleng chungchangah pawh hian police ah hian FIR te an theh lut tawh a. He pa Pu Ezra hi tun thlenga man chhuah a nih tak loh vangin kan channel kal tlangin bumna tawk chhungkua te an rawn tawng chhuak a. Tunah chuan Pu Ezra ina khum siamtu te a lo bum dan chungchang te bumna tawk chhungkua atangin an thusawi te phone call record kan ngaithlang a. Chuan thil pakhat kan sawi duh chu hetah hian thlalak hi pahnih kan hmu a thlalak pakhat zawk hi a sir lam hawi zawk hi. Heta cheka hming an sign dawn a ah bumna tawk chhungkua lo ina thla an lo lak kha a nia mahse ai hmang hian ti hian kan han siam a eh hei he lampang keimahni zawnga rawn hawi hi a hmel dik tak pawh kha chu a ni lo maithei mahse ai ina hetia mi rawn pek dan hi a nia mahse amah pu Ezra hrechiang tu kha chuan mahse amah pu Ezra hrechiang tu te kha chuan a sir lampang zawk hian amah a ni tih kha hepa ina khum a lo zawrh tawh te khan chuan inhre turah pawn kan ngai a eng pawh chu ni se tun tumah chuan bumna tawk chhungkua te atangin an thusawi i lo ngaithla ang. Mi chungchangah khan engtin nge in inbum dan nia engtin nge thil thlen dan te kha pa Ezra kha engtin nge in inhnialhriat chhoh dan tih vel te kha mi han sawi sak thei em le? Hei FB atang te hianin hna hi kan zawng thin a maw? Min rawn order duh te kan zawng thin a, chutah chuanin min rawn bia a, ih hei khum hi ka duh dawn a, a rawn tia maw? Chuanin khami ih i duh te rawn sawi la, i duh tam dawn chuanin a tam tham chuan tlem pawn kan intlawm veng a kan tia, chuan Zema bawkah hianin Hotel ka kan sa mek a chuta mi tur chu ka duh a tia maw? Zema bawkah chuanin in rawn zawn chuan an hre vek ang a tia chuan ih siam turin kan inbe fel a, vawi hnih vawi thum kan in phone a maw? WhatsApp te pawn kan inbia a chuan ih kan han siam tan tawh tih khan amah khanin June May thla khan ka lo chho anga ka rawn en ang a tia kan la siam zo lo va maw? Chuan a rawn chho a, ih a naute pawh a rawn hruai pahnih pathum chu chu chuan kan pa nen khan kan pa in a lo chang a, ruahpah te pawh an kal ho a, a ke hi a sang deuh hlek a, ih a ke te hi lo tan hniam leh vek ulangin chuan ih a dang pawh ka duh belh a a tia fit thum single khum mai bakah khan a lian leh a chhawng te kha min tih belh tir teuh a maw? Chuan ih kan siam a June thla khan kan rawn dah tawh dawn em kan tia kan dahna tur hi ih kan la insa buai lutuk a min lo nghak rih rawh u a tia chuan July kha a lo thleng a e rawn dah ngai tawh kan chep tawh lutuk bakah a pawisa pawh kan mamawh tawh a ih kan rawn dah dawn kan tia July ni sawm pariat vel a niin ka hria kan zuk dah kha maw chuan Khatah TB tih Cancer Hospital bulah khan a nia, chutah chuan sak pawn la sa zo lo, a chhung an chei mek a maw? Chuan hei hi ka ta nia, ka sak mek a nia a tia. Chuan chutang chuan motor pahnihin kan thiar chho a, keimahnin kan thiar a, a thiar tur rawn tir belh rawh kan tia min rawn puih tir a. Chuan min fit sak vek ula tia kan fit ta ni leng chuan kan thiar chho bawk a, kan fit a, kan fit zawh khan min rawn phone ula tia kan phone a, a lo kal a, ih pawisa in ka pe dawn lo che u kha a ti lawk lo va, nei tawh rawh kan lo kal dawn kan tih kha aw le a tih mai avang khan chuan kan fit zawh khan lo kal rawh kan tia ih A lo kal kha a pawisa in ka nei si lova chekin hawn mai rawh u a tia chu chu inrin ngai a nia maw? Chuan i Chutiang a ni lo, hei heta motor rawn pen lehna man pawh hi a ngai dawn a kan tia chuanin ih tlem te chauh pawisa ka kawl a, a bak zawng hi a chekin ziak mai ila a tia Sangli vel kha chu a lo kawl a chu chuan min pe a chekah chuanin a sign ta a kha a thlalak kan dah pawh kha cheka sign lai tak a nia maw? Chuan inrinni a nia khawnge in lak ang a tia ih khitah khum chungah SBI a awm a tah chuan kan lo la mai ange kan tia ni e a tia tichuan ka khawng ta chuan ih amah bawk chuan thawh tan ni a lo nih dawn hnaih khan Ih, ka pi, ih, a home branch ah loh chuan a lo lak theih si lova, in la thei dawn lova tlem te te in ka rawn transfer leh mai ang a rawn tia maw? Chuan, ih, engati nge la thei turin i sign an lawm ni? Hei kal pawh kan la kal lo a, kal hun pawh la ni lova kan tia. Tlem te te in ka rawn transfer mai ang ka account atangin a tia. Aw chu ka ti mai a mahse kan naute hetah dawrpui a thawk beng a thawk te khan heta tangin tih dan a awm alawm a che khi kan keng thla ange a tia maw? A keng thla mahse a account ah khanin a lo awm reng reng si lova khami zat kha. Khatah Aw. Khatah khan a ekam hmingah khan engtin nge a lo inziah dan? Ih, HCC Ezra tiin a lo inziak a maw? Chuan min sign sakah pawh khan chu tho chu nia. Ih, tlem te tein ka rawn ti dawn hei ka bei mek che a tia. A hnuah tikhan a rawn ti lo ta zel sia rawn ti tawh rawh kan tia kan phone a. Chuan A ti duh lo, a a rawn ti lova, hei ka ngaihtuah mek, ka la khawm mek, nangni aiin ka buai zawk te a rawn tia. Chumi ni thleng chu kan nghak ang che nga, kan report dawn che nia kan tia. Tikhan kan phone number a neih sa hi chu a la duh lo ta. Kan nau pakhat hian min phone sak ta, a number kha a la nei lova, a lo la a. Chu chuan I pek loh chuan ih kan rawn man dawn che nia an tia. Aw lo hrilh rawh, ka ngaihtuah mek ka thawn dawn ih chumi ni zat a nih hma chuan ka rawn thawn hman ang a ti leh a. Chuan a kal zel a ti khanin phone number dang atanga kan tih pawh khanin ih phone number hi pahnih kan nei a maw? Kan tih pawh khan ih tumah kha a la ngam ta lo va. Ih a hnuah kan han vo deuh khanin WhatsApp pawh ni lo message pangngai ang khanin hei in pawisa tur chu ka ngaihtuah mek a ih min rawn phone tawh suh u ti khan min rawn thawn ta keimahni chuan maw? Chuan a la duh lo chu mi message chauh chuan ih min rawn hrilh ta. Amah biak pawh theih tawh lo va. Aw. Chuan amah hrim hrim kha maw? Aw. A veng leh khua te kha a sawi em? Chu kan han chhui hnu chuan a home branch awmna te kan han chhui chuan ih Siaha ah kawl chaw a awm a lo nia maw? Aw. Siaha lam chu kan han phone ta ih Sawlam Siaha te pawh kha kan han zawt a, kawl chaw mi nih hi an tia. Hmuh tur kha a awm chuang si lo a, Sawlama kan han entir pawh khan maw? Chuan a FIR hi zu theh lut ve tawp mai ang kan tia. Theh lut a, ih min tihpui min ngaihtuah rawn sak teh u hei keini ih ei chawp zawng mai kan nia thing man pawh hau tak a ih nangni tan mi tan eng tham mah ni lo mahse keini tan chuanin ih a harsa lutuk a ka tiam kan tia maw ih in phone number min pe ula chinchang hriat nan kan tia Anmahni chuan kan report tirh chuan chu hotel pawh chu an va en a, ih keini pawn kan en a, khum kha pakhat mah lo awm tawh lo maw? Ani chuan khum kha maw? Khum engzat vel nge in pek hman? 42 a niin ka hria, khum lian leh khum chhawng te nen, single nen. Ani chuan kha khum kha maw kan zawt leh che nga maw? Pakhat kha engzat rate in nge in hralh thin? Singkhat sanga te nia maw? Ka ti thaw rawh. Khum chhawng chu singkhat sanga te a nia, singkhat sang liin kan pe ang che kan tia maw? A lak tam avang khan, a tlawm tam a nih vang khan chuan. Ih chumi kan report hnu chuanin message in min rawn biak thin, WhatsApp ni lo message pangngaia min rawn biak thin avang khan enga ti nge khum kha khawnge i dah zawh kan rawn la dawn a pakhat mah awm lo kan tia, pawisa min pe thei si lova kan tia, ni eng emaw zat hnuah khan min rawn chhang leh a. Chu chu ka donate vek a, ih Eng home ah te ka donate a, a man te chu ka ngaihtuah mek, ka rawn pe ngei ngei dawn che u, chu min la rawn ti leh a maw? Umm. E, a awmzia berah chuan kha a khum in bula lei anga a rawn lak kha maw? Aw. Amah khan a lo hralh chhawng kha ang riau ka tia. Ni e. Khami hmang khan engtin nge lo commission a pawisa hlep kha a tum a ni deuh berin a lang. Aw ka ngaihtuah mek a tia vawi khat phei chu a message hi ka la call tha in ka hria a. Ka maw? Kan phone a min rawn phone rih suh u i hei i ka i in pawisa tur ka ngaihtuahna lamah sorkar phal loh thil ka tia Ka biak chi rih loh tih hi message bawk chuan min rawn thawn a maw? Chuan mahse khami atang kha chuanin a phone number hi engah hi tlang tawh lo hrim hrim a pahnih khan. Chuan police kha chu kan FIR kan theh luh chuanin ni hnih ni thum kha kan pa kha zu theh lut tu a nia. La haw lo la kan chhui anga an tia mahse engmah kha An hmuh theih rih loh ti mai ang amah kha maw? Khami ni vang khan i duh leh lo han haw chho phawt la, i a chin kan hriat chuan kan rawn phone ang che an tia police khan maw? Chuan in phone number min lo pe a tia a, keimahniin kan rawn phone mai ang che, i kan phone number kan pe chhuak ngai lo an lo tia maw? Chuan Min rawn phone tih kha a awm ta si lo mahse a mi tan eng tham mah ni lo aniang a, kan tia bakah kan zuk phone khanin a in mi tawn a hi mi bum hmang a nih hi, sual a nih hi tih kha kan hriat kha ni mai ta, tih vak ngaihna kha kan hre ta lo a maw? Chuan hei kan han ngawi rih a, Mizoramah awm lo aniang Tih thawm te kha kan hriat avang khan ih han ngawi rih ila tlangnel leh hun te pawh lo awm thei a, hmuh chhuah hun a awm thei a, kan tia thil phung kan hre vak lova han bawh zui viau tur pawh khan maw kan la ngawi a mahse tunah te chuanin a chinchang hria ten lo awm hlauh takin kan tia kan fanu in tikhan a rawn post chhuak leh ta a ni. Umm ni e, lehlamah tikhan a thlalak te kha lang chiang lo mahse amah lo hre chiang tu kan ti teng maw? A bul hnai lo awm te kar kha chuan khatia a hmel a sir zawng han en pawh khan a hriat theih mai turah pawn ka ngai a. Chuan i rawn sawi thlakah khan khum sawmli kha i tia. Khum sawmli kha cheng singkhat leh sangli. A man kha in ang lo hlawm a khum lian leh te te kha maw? A te ho kha engzat nge? Oi chutiangin ka hre chiah tawh lo, a ziak ka en loh chuan ti maw? A vai khan maw? Nuaih thum bawr man a ni ta maw? Chuan I a pawisa min pek bakah khan a chek sign ah khan nuaih hnih leh sing nuaih hnih leh sing riah sing ruk leh tih vel ang chu a la awm angin a awm a ni a chek ah khan maw? Umm aw a van zia loh tak em aw. Nge lehlam pangah in fanuin a rem hre hlo a, hetianga social media kal hrang a, a hmel nena hetianga a hmel hi lang chiang em em lo mahse hetianga post nachang an hre hrim hrim hi a rem hria ka tia maw? A hma chuan DP a dah reng a maw? CO te kha a intia a DP thinah chuan mahse khatia i Hlauhthawnna pawh kan nei lo chu amah khan min order tirin kan pa hi a ko thla a chu hotel an sak mek ah chuan kum engzat nge leng ang tiin an zuk teh dun vek a, chumi hisapa siam chu kan ni ta maw? Chuan amah pawh lo kal ngei a ni. FB atang te phone atang ringawt pawn order hi kan la fo a. Ih khatiang a rawn kal thlap leh min ko thla thlap kha chu ih phone a kan biak mai ai pawn kan lo ring zawk tawh ta kha kha a nia. Kan han rin na chhan pawh phone a inbe ringawt pawn Mi rinawm te chu hei kan inpe char char thei tho a maw? Umm. Chuan lehlam panga hetianga kan inkawm thei hi a tha ka tia maw? Thenkhat heti hetiang hian YouTube lampangah pawh a hmel vel hi kan theh darh anga maw? Chuan khata kha paina nikum vela khum maw? A lo zawrh a, a lo leitute pawh khan an hre turah pawn ka ngai a. Aw. Nikum July, August tih velah khan a ti ral ang. August ah, August ni rukin niin ka hria FIR kan theh luh kha maw? Ih, khami hma vel kar khan a ti ral vek a nih chu. Chu pawh chu ni se a hrim hrim police lampang pawh hma an la chak lo ka ti maw? Hma an la chak lo han tih ah Mizoramah pawh a lo awm lo thei pawh a ni tho a. Tun A hnu pawh khan a phone kha la nung ve rei a maw? A reh daih tawh a maw kan tih hnu khan vawi hnih khat chu status kha rawn up ve leh kan call a la duh chuang lo a, a off leh nghal a. Aw. Chuan a number hrim hrim kha maw? Aw. Nakinah WhatsApp ah te min lo pe la maw? Aw. Chuan khapa number kha hetia YouTube channel a kan tih lan kan inkawmna kan tih chhuah rual hian a number te pawh chu kan post tel ang tiraw? Nia i maw? Tunah khan i la record em? Aw record tho e. I cut then mai dawn nia kan sawi lawk ang kan pa chu cut mai rawh khami ka rawn sawi kha chu. A a a. Chuan maw kan sawi leh lawk ang a maw? Chu DP te kha a dah a, CEO te a rawn tia maw? Chuan ih khami kan inpek hnu atang khanin, kan inpek hma atang khan DP chu dah lo a. Mahse ngaihthat lohna pawh kan nei chuang lo, amah pawh kan inhmuh tawh vang khan thla hi chu kan lo la la miah lo va. Khatia tek a rawn tih takah khan kei ta pek kha ngaihthat lohna deuh kha ka nei nge ni? Ka ding thut a khatia chek sign lai kha thla kha ka la ta. Kha chiah kha a thlalak kan neih chhun a ni ta reng a maw? Hetiang lam pawh inti khan an lo hriat theih phah tho va. Umm a hriat theih phah ang aw. Bakah tunlai phei chuan he AI te awm tawh maw? Mi tang pawh khan a hmel chatgpt atang pawh tlem tlem chu a inrem thei ang chu. A thil hi kan hrethiam ve vak lo a, upa lam tawh kan nia maw? Phone te hi kan ti thiam ve vak lo, hei kan naute hian kan nula te hian tikhan a rawn tia kan ti chhin reng reng ange a tia. Chu chu tikhana kan rawn tih darh ve dan a ni mai a, bak chu bawh zui viau dan kan hre chuang lo a ni. Nie, tuna inbumna nuai za sawm nuai thum chuang lai an bum cheu a, hetiang inbumna in tawh hi kan channel chuan zia lo kan ti a, chuvanga kha pa a bumtu cheu khan midang te a lo bum zel loh nan leh kha pa kha hman chhuah ngei a nih theih nan police te paw'n hma chak takin an la an la turah paw'n kan ngai a. Ih maw thil ka hrilh leh lawk ang che. Chumi kan pa ina ih FIR a zu theh luh dawn chuan Chhinga venga in a luah te an tia in sakna hotel sakna khan chuan Chhinga venga va kal a a va hmu lo a chuan ih Chanmari-ah office a nei an ti leh a maw? Chuan Chanmari office a nei an tih nah chuan a va kal a, nu pakhat hian a lo zawng ve a maw? Chu pawh chuan a awmna chin i hriat chuan min hrilh rawh aw, i kei pawh ka pawisa a la nasa lutuk a, min bat sak nasa lutuk a, i min rawn hrilh ve rawh a lo ti nu pawh chuan maw? Aw, a awmzia chuan nangmahni mai bum lo khan a Keimah rin dan phei chu midang tam tak ah khatiang bum kual a khawsa kha nih kha ka ring a. Bakah amah hi man chhuakin police hian lo hmuin lo man chhuak pawh ni se a pawisa fai pawh kha a nei kha ka ring lem chuang lo maw. Mahse khatiang mi bum ching kha chu police pawh hian dan ang taka na taka an hrem kha keini pawh kan phut a. Chuan a tawp nan sawi duh te nei chu min han sawi sak la tuna kan inkawmna hi kan duh tawk mai dawn em niang. Sawi duh em em pawh ka hre lo a, ih mi hi ih an fel a, tiang hlir hian order pawh kan in la thin a kan thil siam furniture ho te maw tiang anga min bumtu ih hi chu an awm lo, hmel inhmuh miah lo pawn min bum lem lo Mizo ah hian Mizo te hi a ni lo em maw ni aw ka ti deuh a maw amah hi ih kan lo tawng sual a ni ber mai a tih ngaihna pawh ka hre tawh lo. Nie a zia lo hle mai kha, zia lo kan tihpui khawp mai chu. Awle hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw awle kan lawm e.